Namin March ni sari khan chapchar kut alom na pui beraizol na sipaila muala ro pui taka nei ania he video tele thalak dangte aron viral zui boka en photilak an soi zui donia chapchar kut hun hong kum sang hi som ni le panga chapchar kut Bawhhlawh kan hu chia zong chu heng hi ni le ta pun khom hi kan zo lo nge ni a hey hey an pe ta hlim pui viau thunga maro chu heng hi then fai le ve ka nga ya a pai nam huna pai le nga ya ti hian lo tling takin chapchar kut kan mang kan tia plastic waste ve kan hi tu na kan mu zong hi so min lo ma so lai chung an cover thei lo pui thin me mep hle mai mani Bawhhlawh hon na chang thiat hi ngai ni Bawhhlawh bom te chun da dai lawa khongai kal don tungai pai don tu thena ngai kan da ti hi ruin da ve teng u hai plastic waste Bawhhlawh sang hatam khop maya plastic tui tui bottle atam beratin sarang thil kor neu athanem hle boka he Bawhhlawh bom hun ania a sir mun sang a Bawhhlawh bom hun ania Bawhhlawh bom om chun le zo full liam zoi mai ni mi pui kha en tailak engzat nge kal khomang noi tel kan kal khom deu tholo mo o ti tur khopin mi pui kha rap thak khop kha kan pung khom ani la mual chung le pon zong kha akong pui dung zong kha a full phei vek kha ni bermaya he mi zo chau po hi kan ni lawa sa pho te vai ho ngat phei zo rap thak lu tuka anin soi sel ve thin thawa tin sa pho kan ti kan ngai sa de mem te po hi etiang concert ni ko te pui pun ni ko hian Bawhhlawh an nu chian nem ve thin viawani ti chuan tuna po hian chapchar ku tain organizing ten etiang Bawhhlawh sing sa fel tu le thian fai fel tu ri chu anin ruatin arin oma anin ruat nge in arin oma ama ro chu hei khovel chang kang zela engnam nge mizo ina kan ngai sa de mem kan ti chuan Japanese hote an kola ya 5mm World Cup te football tournament lian an khelin an ram in an khelin an thut mun lek a che vela bal zong te an char khoma Bawhhlawh boma an paile thlap thian nei stadium a po chutiang chon an tia chu khovelina fakron le ke ni pona kan fakron enton tura kan in zirtir na sat thin ania amar chu kan zia heti hi le nia kholaya Bawhhlawh tam tak hu tur la omkara tun anga la mual mi pui punna phei chon be se sang lo ni rin ai tak zokin nok lo zok motin ka ria be se sang lo shima kan kholai dung lewa kan Bawhhlawh pai dan te tuna kal khom zinga hian achang kang ber thiam na lama le final lama athanem ngai ber te kal khom an ni lo veng sang atang te kho sang atang te mani na chol sanin an rong kal khom an ron pung khom ve ne ti hian arong kal khoma amaro chu zirtin hi chu kan uar deu nga heng video lo lak te poi reng lo mani ken kha etina mi pakhat in tui botol pakhat kan kengluta eitur kan kengluta bek te kan akdeu ferfura kha kan bega khan thun le tamela Bawhhlawh bo ma lo khat tani poin kan ipte khan vom lut mai la ak mai la kan ken lu apo chunga thil om chung po khan kan kenglut pe alo zang to viau do na hon le ta theu theila chuan tuna nok zong hi a mi lo don ti na nia amaro chu soi tong khana thena ngai ber an ni vek lo tin chan khat chun morning to phe chun tia kha ngai to vek thei to lo ni mo chu wang chuan soi nu be se a in atlem zo ko viawa heti zat pui pun khom na chuan a top le a in ti mi nan pai tho lom ti ringot wanga pai te po kha na mang atenga ak tha khung tha tang lam na Bawhhlawh khai reng pe kha chu a tablu tu kherin ri nam lo chu wang chuan in zirna tur zel kan neya kan thei angin ma kan son ve zel chuan ka ria hian kan beka te kan thil te a thei ram chuan pai ram ang tin no panga po chu zirtir uar ta ila tin na hei thalak hlui deuh karon hmanga tuna mi hi chu fiam thu te po ni mai the ri to tun chum chapchar ku thi hei alomam ka ti khop maya Insual video viral pakhatoma police in rang takin an hlap te ya zoi the in chuan thilomom lam nin ka ria chapchar ku kan man to hawa hian Insual buaina thleng na sa thin mai ni kut in thak loi Insual ho lam konga Insual loi kha
chen kha phei chu tlai lama Insual en turin kalangu ti fiam thu te po anom thina chuwang chuan in Insual an thanem the me man tam the me ma e kan fel fai sot khop mai lo mam khop mai video viral kha dang ka mu lo nge ka shelo video viral chu pakhat om nge ya tilan kher po turin ka shelo na sa em po ni lem lo wa e tin chuta lo mom le azwal buaina khatia nga pun lun chiam lo na chan nia lang lo mom deuh pakhat chu a che ve la mi te buaina chuwa na hmuna a sir ve la mi te a buaina sa ber beran lon tang ve lo mizo te kan buai thlak na then kan buaina thin em chu e buaina chu in Insual buaina chu in a che ve la mi te lo thel ti ti lo phusa ve ho hian buaina tipun lun vak zela tu trum buaina ron viral a kha chu khang kha vak lo a buai ten buai police in an thel mopa rang takin an thel mit maya alo mom khop maya kan chang kang zel tin Bawhhlawh chung chang a pawni soi to kha be sei a in a tlem zok ti chuan thil danga kan pakayang hey tu na hian zuang tui ala ni lo deuh em ani to te ro zuang tui a kan nom me ka Bawhhlawh lo pai me ka hemi te hian hey helai hi an la don hey helai hi nia mun zo mun a khoi lai tak nge han sei fia den ka shela wa Bawhhlawh lo pai me ka kan ru tiêu le ni hey motor number chu ni e MZ01V 7607 nakal tu ben hei kan mu fuwa kan ru tiêu le choi thei lo hia kan ni le ha la tu ngai pi ming cho soi chum chum te mi zau mi pi chu freeze kapus bingot freeze pani kan tiap tu hangau po rut vak chu ani lo ma se rut vak ro in pai chum chum lam helai hian hei zuang tui kha nia electric ban lian pui omna chak kha nia kan the thiam tho in karinga zuang tui kal thin te chuan ta hian hei namdang vain Bawhhlawh lo pai mol mai lo pai nual to mai tin phur ala phur nual boka hei Instagram lama ka follower pakhata ming chu soi telo mai la ani hian video in la a rang takin miron thon ngala theyangin ma ka lo lak puya rot felanu le pimali te hote rang takin kan share ngala nin rang takin ma an la an bo zui ngala alomom khop maya hei tiang hian anti fo thina ni tuna hian an nang fu ta ni maya aizol dai che vel mun chang a hian hei pe chu kholai lu tuka tianga Bawhhlawh pai mai thin hian tam em ani tuna vai pa hian an rama tanga Bawhhlawh ron phur choin aron pai ani lawa mizo in an pai tira ni api na pai tira chuwang chuan heta hian an pai ta hei kan soi thina a thalo kan tia Bawhhlawh kan du lawa kan chang kang chho to kholai kong sira Bawhhlawh pai thin kan ti em kan du lo em amaro chu hei mitam ber hian kan la how ngam lo tin kan report ngam lo kan ti don nge report la chang kan shelo nge ni doni atam ber hian Bawhhlawh pai lai kan mo hetiang kan huai ma hian an hawe mo han khake mo hi kan tum lo thin nge ni doni kan tlan pen mai thin nge ni doni tianga an pai hi mu tur alo omne ale nual thina hei tuna video la tupa hi a fakom khop maya emi nu po hian malak zuina an nei le ngal boka a fakom takzet ting hi kan en ton a tha fu ni kan en ton angai ni huai hi kan in zerti rangai kan ram kan chan nan hian hei kan environment le thil sang ida tur tuk to Bawhhlawh pai du da lu tukhi chubang chuan ai hi chu en ton ta na tha ka ti ema kan ron tar chuak telani so nei tu lai hian sangaman dan diklo en tingan bom te dynamo tele thil la manga man khal lo da langa sangaman anom thina mani loka po na thial lama hal ralani rep hal ralani amaro chu comment lamte kanan share mi pui nol pui ngai dan te han enin mi pui nol pui hian heng dan hi kan ngai thei lo ni na langa tam tak chon mi re thei te nia khai hanina sak em te chu hanin tiri ra sak em te chu kan ti thina tin chu tiang bok chuan amalama kan soi to ang khan video masalama te po asarep zuar tam takan lo oma arep an man sakin nan soi sel le thin sia sakap anom chuan kan thin ri be me kan du lo em arep zuar an man sak chuan kan thin rim le thina
ti te kha kan soi to a hei tu tuma po hian sanga man dan dik lo manga man te an mana an sanga ten man sakan mani po hremna an pe a chung an sangan man sakte chu mi pui tam tak hian kan du lawa kan thin rim pui le ka si ni hian a hriata amaro chu hei kan ngai tua chian tur chu dan loin sangan mana len te chuan man sela emo a phal angin man sela an phal na china chuan man se engtin man ti lo nga tu man an ti buai lo bokanga amaro chu phal lo na huna te tin dan lo angin dynamo mangte le khatiang thil thalo mang khan man ro thalo mang khan sanga ten man thina chu chu dan lo ani a man an ni a an man lai muila ani na taka chuan dynamo te sangan deploy muila an man ang chu inva mol ve kan ti sup sup in karinga mi pui te hian khang kha ni loin an mana an dik loin chu chu thu nei tu ten an mana wai me tele forest lam ten an mana chung an man sakte chu an lak saka an tiriral ta thina ni te chu chu kan diu lo lai ber chunin ka ria an man sakate kha man saksela lak saksela sanga kha in sem le tamai mai sela lo sem dar le tamai mai sela kha man dan dik lo kan huat na kha kan pho langin rin om lawa tin kan soi le du dan chuan sanga hai tianga dan lon man te pai anin sem le mai lom midang an sem mai lom ti chu kan ril ruput mang le vek tur thawani hei dan hi kan duwa achang chuan kan duwa achang chuan at kan du lai chin re bun mai hi kan duwa danin an man te chu ti ri ral tur ti po kha eni chuan sem mai sela mi re thei jok ter sem sela ti kha kan du dan le ne kha pu kha ni lo ta se chu tiang chuan kan ti le thawang a boi thla khop maya hei dan lowa man te hetiang hian kan ron soi du na chan ber chu amala tu te woi me khotlang te po niang le dan keng ko tu te po tui lo roi na tur khopin mi pui an chia le mi pui na an do da le an nui so renga hi thil nuam ani mi lo ni thil dik po ti sela chuwang chuan hetiang te malangam lo khopian kan sia bang ti hlom khop me kan lui dung nung cha te hum halan ngai zia kan thria tin man dan dik lo karen mangte dynamo mangte chinai mangte bom mangte man a that lo zia kan threveka chutianga man tu te laka man la man tu te le an man dan an thil man saka kan soi se le da hi chu amala tu te kan ti bei dongang mala pe mang lo hian kan siamanga an en liam vel mai meng ti hi lo oba en liam mai se kan dem le don loi box sia aboi thla khop mai kan mai se thi chi thiama har ve ang reng khop mai dananga dananga kal lo te kan dema dananga ti turin kan ti amin dananga thilan ti in dananga ti tu te hi misual mi over ani le loi thin box sia aboi thak ani e pori sela comment la bai ngai dani lo soi ve don nia